Janice Hlirtu te in zavaiin chibai kan buk a che u. Kan show hi LPS HD KNPTV ah kan ti chhuak hmasa thin a, LPS One ah nen kan ti chhuak thin a tin Janice Hnamte YouTube channel ah te in lo thlir thin in kan ring a. Kan sawi fo tawh angin kan show min thlir sak tu te a ti hlawhtling tu te nia lawmthu kan sawi a tin kan sponsors te scroll ah te Karah te fakna te kan ti lang thin a, an ni hi in lo duhsak thin dawn nia mamawin neih chuan tih kha bul tan nan kan han hmang leh phawt ang a, tichuan hei zaninah tlangval chhuan awm tak mai kawm tur kan nei a, ani hi sap ram atanga rawn thlawk ho vang vang a ni a, tichuan hei kan lo man fuh chat mai a, kan lawm em em a, tlangval lal ngaihawm a, ngaihtea a ni a, ani hi electric veng tlangval a ni a, umm. A chanchin hi a hmel hi in han hmung a, youtube ah te tin ah social media platform hrang hrang ah te in lo hmu thin mai thei a, amah kawmna ngaihthlak a chak awm kan ti a, a hnathawh dan te Mizo zingah a ni hnathawh ang hi thawk kan hre meuh lo ni keini chuan khang te kha kan han sawi tur chu a ni ber a. Tin, a hnathawhna hi kan sawi law lawng a, hei foreign ah a thawk a, cruise ah a thawk a tih khanin kan hrethiam mai ang a, lawng a hnathawk lawng a eizawng kan tih kha a ni a, kan hriatthiam dan tur chuan Carnival Cruise Line ah a thawk a, American Cruise Line a ni a, hei hi amah pawhin nakin a rawn sawi chiang ang a, eng nge nih tih te kha maw? Eng pawh ni se ngaihte a chibai le. Chibai le. Lawmawm hle mai a, hei hun tha tak mai kan nei a, i chawlh chhung a rei dawn em? Chawlh pangai a rawn haw ngei nia, engtia a rawn haw ngei nih tih kha kan zawt hmasa phawt teng che. Aw, tun tum hi chu thla thum chawlh hmangin ka rawn haw a, chuan ka contract Australia lawngah khan Carnival Splendor ah khuan ka thawk a thla riat chhung kha. Tichuan chawlh hmangin ka lo haw a, April ni 20 hian Pathian zar dam chuan ka kal leh dawn a ni. Chu chu nangmahni cruise line khanin Nangmahni cruise line hna zel a kha a la ni ta a, company pakhat a mi kha a la ni ta zel em tihna a nih chu ka zawhna chu. Kan company hian kan la sawi chho zel ang a, kan company Carnival Cruise Line bik hian lawng hi 30 dawn a nei a, chuan khami 30 kha ram hrang hrangah khan an home an home port kha a awm ta a nih chu maw. Chuan khatah khan contract in khan min base kual a nih chu. A nih tak chu. Ram hmuh zau pawh a awl dawn khawp mai tiraw. Tichuan a kan kal tak tak hmain chhungkaw lam chanchin kha han luh chilh ve lei la, i duh duh han sawi teh khatah khan. Aw, a hmasa berah chuan i ka sawi tak tak hmain i tun dinhmun min hruai thleng a, hriselna tha te min petu Pathian hnenah lawmthu ka sawi hmasa a. Chuan hei hetiang platform tha leh zahawm em em A inkawmna hun tha te min siam sak theitu a Date with Janice te, U Janice leh team te chungah lawmthu ka sawi hmasa a. Chuan kei hi i sawi tawh ang khan electric venga piang leh seilian ka ni a. Tichuan ka nu hming, ka pa hming hi Lalrinthara a ni a, ka nu hi Rosangpuii a ni a. Tichuan unau pathum ka ni a, kei hi a milai ka ni. Umm, a ni tak chu. Tichuan Carnival Cruise Line tih kha enge a nih tih kha a hmasa ber a kan hriat a ngaiin ka hria. Umm. Carnival Cruise Line khu Carnival Corporation hnuaia awm a ni a, Carnival Corporation hi a lian lutuk a, khawvela Cruise Line Corporation lian ber a ni a, chuan a hnuaiah hian Cruise Line chi hrang hrang hei Holland America te, Princess te, a tam lutuk a, lawng phei chu za chuang an nei a ni. Khatah khan Carnival Corporation hnuaiah khan Carnival Cruise Line kan awm hrang leh a, chutah Carnival Cruise Line hnuaia thawk chu ka ni. Tichuan Carnival han tih khan hei kan rilru a lo lang chu heng a kan lo hmuh phak chu hei hlim hlawk thil deuh hlek a lo ni ta a ni ti mai teh ang. Kha kha inthawh danah hian chuti ang rawng kha entir nan hei Lam te, zai te in ang chuan ei zawng niin ka hria a tiraw ka lo hmuh chinah khan i post vel ka lo en chinah khan hei Instagram ah te khan ka lo en thin a, khatiang kha ni mai ta, khatiang ang kha a ni deuh ber em eng ang takin nge i awm? Carnival kan company ah hian ka luh hmasak berna position chu thleng silin ka lut a, i thleng sil leh cho ka tifai ang chi kha a ni ta, chumi chu kan la sawi chho anga i A tawi zawnga sawi chuan F&B department hnuaiah a awm a, hmeichhia te hi assistant assistant waitress in an lut thei a entry level ah hian. Amaherawh chu mipa te hi chu assistant waiter a luh nghal tawp kha a theih lo a, i engtin nge niang aw Philippines te, Indonesia te, India te tlema hei third world country deuh hlek atanga an hire hi chuan i a entry level hi chu thleng sil galley steward kan tih hi a nia. Chutah chuan Kawng dang ka hriat mai lo avang khan a hun lai khan kum 2019 a ni ta. Chutah chuan i chumi position chuan ka lut phawt a. Tihian an thawk chho a contract khat te ka thawk a, tichuan ka rawn haw a pandemic lai khan nia. Chuan tunah tak hi chuan playlist performer kan tia production show. ah kan perform thin a. Broadway style te an ti thin em? Aw, Broadway style a nia, mahse musical theatre hi a va ni chiah lo a maw? A chhan chu hei story kal lai ang kha a va ni lo a. I production show playlist performing kan tih chuan khabi production element kan tih stage ah hei set lian pui pui te stage te vir thei te maw stage hetia chhuk thla a chho leh thei te khatiang zawng zawng automation awm leh i light te sound te chuan backstage hands kan tih a hnunga kan inthlakna milo puitu te maw khatiang zawng zawng leh performer te pawh niang chu Khami inzawmkhawma kha production show kan tih chu ni ta. Full production a nih chu maw. Chuan kan show hi minute 45 atanga darkar khat te a ni thei a, zan khatah hian vawi hnih kan perform nawn a maw. I first sitting a awm a, dar sarih ah kan perform a, kan perform zo kha engkim set a stage kha an set tha leh vek a tichuan tichuan second a ngai ang chiahin aw second sitting kha kan va perform leh thin ni chu. A ni tak chu. A ngaihdawm dawn khawp mai a, chuan chu chu kan dah tha leh rih phawt ang a, a chhan chu a khatiang ni thei tur khan engtin nge i rawn zik chhuah dan a kha hriat kha ngai ve leh ta a ni. Chuvangin i zirna lampang te pawh kha hei i background kha kan hriat a ngai ka tia, chu chu engtin nge lehkha te i zir chhoh, eng thleng nge i zir tih te maw? Aw, zirna lamah hian class 12 hi ka zo a, college hi ka kal lo a. Class 12 hi Oxford Higher Secondary School Electric Vengah sawn ka zo ve a. Tichuan kum 2015 kha a nia, 12 kan zo kha hnathawh thuai thuai a hei i khawi amawni a han awm bo vel a chhungte han chawm kha hei ka chak lutuk a nih chu maw eng ber nge ka duh pawh ka la hre chuang lo mahse ka thianpa chenpuia hian hei hotel management hi ti ve ila a tia chuan training na te kha kan han enkual a a lo to ve lutuk a nih chu maw mahse Khatiang a nih vang khan kan team leh deuh hlek a, chuan a hnuah Pachuau Consulting Private Limited hi Miss Rosy Institute hi kan va hmu hlawlh a, chutah chuan vocational course ka zir a, Hotel Management chu tichuan ka training ve nih chu. A nih leh i chhungte khan zir zawm turin an ti lem lo che mi, an phal ve mai mi? Ti lem lo, mak ve deuh chu maw, hmaan atang tawh khan ka chhungte hian hei min ring ve tawp keimah hi maw, a bik takin ka nu phei chuan hei decision ka siam dawn hian eng emaw chu chu nu ka ti duh a, chu chu ka sumdawng duh a ni emaw chu chu ka ti duh a, chumi line ah chuan ka kal duh a ka tih hian hei i ti thei lo ang, ang kha min ti ngai lo tihian hei min ring ve tawp chuan ka chhungte hian chu chu ni la ka duh ang kha a hranpai min va ti lem min va ti lutuk lem thin lo. A nih chu A mak hle mai ka tihna chhan chu hei tunlai nu leh pa te chuan kei ngei pawn ka ni tho ta. Hei fate chu zir zawm zel turin kan duh tlangpui a mahse chutai danglamna ka ti em em chu tum kha hei i tuma kha a lo awm ve tlat mai a lehlamah chuanin zirna te chu a hlu a pawimawh kan tih rual rualin ih degree ah Chu va nei sang chiam lo mah la, tunah hlawhtling takin in hial i sa thei tawh a ti mai tih ang maw? Tih ang kha a ni a, mahse mi special tak leh mi tumruh tak nih chu a ngai ni tih kha chiang reng a. Tichuan tunah chu performer angin i awm tawh ang a ni ta ti tawh mai tih ang. Khami tur khanin hei Tet lai atang khan i i hobby te hriat a chak awm a tin khatiang lampang line hei entertainment line te pawh han ti mai tih ang maw? I lo tui sa ve hrim hrim nge i in hre chhuak chawp nge? Aw hobby tih hi chuan kan tet lai khan ka hobby hmasa ber nia ka hriat chu chess hi ka khel thin a maw? Hei ka pu nau hian min introduce a kan colony thla vel khu chess ah hian kan tui hlawm em em a i tournament ah te hian min tel tir thin a i Chennai atang hian Coach pakhat hi a chah chho thin a maw? Chu chuan min enpui thin a chuan. State level championship ah te khan vawi hnih vel chu ka champion ve tawh a. Mahse hei ka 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 kalpui chhunzawm em em lo a nih chu. Chuan tikhan engtin tin emawni khan ka khel chhunzawm ta lo a. Mahse art lampang hi ka tui em em a maw. Ih hei stationery thil te craft hrim hrim lampang kha ka tui a chu chu art form lampang hrim hrim a ka tuina hmasa ber ve a nih chu. Tichuan lam phei hi chu Kum 15 vel ka nih khan i lam tak hi chu ka lam hmasak ber zawk chu worship dance a nia class 5 kan nih laiin school vela school ah oh school ah te tiraw school a kan teacher pakhat hi Sunday school a kan zirtirtu ni bawk a maw Miss Rinpui kan tia U Amy kan ti mai a chumi chuan school atang khan KD school atang khan min thlang khawm a chuan electric venga lawi Presbyterian Kohhran a lawi zawng kha min la khawm a tichuan Worship dance min zirtir a class 5 lek kal ania. Tah chuan lam hi ka tui tih pawh ka inhre chuang lo mahse hei stage a mi hma a perform kha ka chak ve tawp ka inhre thiam chuang lo nih chu. Chuan khatia kan zir thin lai te pawh khan hei naupang harh tih takah khan midang kha chuan lo infiam a ti khan keimah kha ka lo serious lutuk bik kha min nuih thin a nih chu maw. Chuan Chumi vel atang chuan a niang hei perform ka chak chhoh na vel chu maw? A nih tak chu nia, tet lai atanga awm lo tawp hi chu han hlawhtlin pui chiah mi hei hemi a performing line eng entir nan hei khati ang lampangah te phei kha chuan a har ve deuh hlek thin a, tam tak hlawhtling chu rawn awm tho mahse kha kha mahnia tuina awm kha a lo ngai ve thin a, tun hnuah i hriat chhuah chauh ni mahse a hmaah khan i lo nei tawh e a lo nih dawn hi. Tin hei kan sawi ve ziah a, tuina tak tak hei passion te la thil tih chu hah pawh kan hre lo te kan ti thin a ni. Tunah hian entir nan nitina in hun hman dan ka rawn hre em em lo nangin kha kha nuam ila ti ber tho em mi hma han perform vel kha i ngaia i nei tawh nge enge nuam ila ti reng tho i hna hi. Mihring kan nih hi chuan aw hei a thu dik takin kan sawi anga mihring kan nih hi chuan eng pawh hi ngai a neih hi lo awl a entir nan tuna ka hna te pawh hi hei sap tawng takin ka dream job a nia hman atanga ka lo i neih chak em em a nia tikhan kan han thawk a hei a hahthlak lai kan han tawng chho nawk nawk a khatiangah tikhan ai a van beidawn thlak e aw tih te I tih chang te ka ngah ve thei lutuk a, kan taksa ten hei lam phei chu kan career hi a thui lutuk lo va, hei zai te ang a nih chiah thin lo avang hian kan taksa ina min peih loh san hun te la awm dawn a, i kan perform te pawh hian hei injury maw inhliam te pawh hi a awl ve em em a, khatiang a nih vang khan A nu a nawm rual rual khan a hahthlakna lai pawh tam ve thin a. A chang phei chuan e ka ti tawh lo mai dawn a mawn le aw tih chang te pawh ka nei ve thin tho. Amaherawh chu he hna ka duh chhan kha keimah kha ka in remind leh a nih chu maw. Chuan tikhan e tuina tur zawng kha ka va zawng leh a. Mahse mipui hma a lam hi chu engtikah mah ka hnei dawn chuang lo tih chu ka inhria. Chuan han let leh ta ila chu Management te kha i lo va zir ta a, khatiang te kha a ni a. Khang khan engtin nge i career ah khan a puih che tin khata i rawn zir chhoh dan a kha hriat a chak awm ka tia i thui deuh hlek pawh ni mahse maw khalai te kha. Ni e, kum 2016 khan Pachaw Consulting Private Limited chuan Chennai ah khuan five star hotel ah Crown Plaza nia hotel hming kha tah chuan placement min hmuhsak a, mi pali hi kan chuk thla hmeichhia pakhat leh mipa pathum kan ni a, khati hun lai phei kha chuan kum 20 tling tawh em chutah chuan? La tling lo kum 18 ka tling chiah, kum 18 kum khami kum khan kum 19 ka tlin tur a nia, ka tling tur kum a nih chu. Tichuan, khatih hun lai khan hei flight ticket man pawh kha kan afford chuang lo a, tikhan inthurual tak khan i AMC building hnuai atang sawn bus kan la a, Guwahati kan thleng thla a chuan Guwahati ah khan zan hnih vel emawni kha kan riak a chuan i train kan la leh a, Chennai panin tichuan kan kal a, a kawng te kha thui em em a, hei sleeper class ah kan kal a maw chuan Ni thum vel anin ka hria kan kal tak kha. An ei in hre tho anga train chu khati lai chu sleeper class anga phei chuan hei an ei tur te a lo thianghlim lutuk lo nen khan kan thlen thlak te phei kha chuan kan thianpa pakhat kha food poisoning te kha nei nghal a maw. Chuan tichuan kan thleng thla a kan hotel hmasa berah chuan kan zuk thawk ve tan mawp mawp a. Tichuan hei a nuihzat thlak ve lutuk a ni chutia ngaihtuah let pawh hian a chhan chu thil kha kan hre lo lutuk a kan bang bo ve lutuk a. Kan accommodation ah khan min hruai phei nghal a, chuan security te khan kan mutna tur hmun te kha min koh hmu maw. Chuan i mipa kan han chho kha kan accommodation kha hei room hran pa pawh kha a awm lo, tihian hallway tawp a nia, chuan hallway ah khan Parda khan indai a indai dan a, chuan kan room hran theuh kha parda indai dan chhungah chuan khum pathum vel kha a awm a, chuan hei thenawm room kha i hmuh duh kha chuan parda keu kha a ni mai ta, tikhan parda khan a inthen hrang a, hei privacy pawh va awm a va awm hran lo a nih chu maw, chuan ka phone pawh a bo reng a, hei ka muthilh lai khan an lo la aniang, chuan khatiang ang hmunah khan kan zu awm a, chuan kan thleng kan thlen hmasa ber kan thlan kan thlen hmasak ber zan hi ka sawi ve duh hrim hrim a. Thosi khan tam lutuk a ni. Chuan keimahni khan hei kan in prepare na chang kha kan lo hre lo a, thosi len pawh kha ken na chang kan lo hre chuang lo. Chuan tah chuan zanah khan kan mu thei lo, kan thianpa Tluanga hi hei hmul a lo ngah deuh avang khan thosi khan a seh thei lo nge ka hre lo, a mu bawrh bawrh a, keini chenpuia nen khan kan mu thei lo maw. Chuan kan inhrilh chuang lo, kan lo kan lo fight nasa lutuk chuan kan google a engtin nge thosi hi ih A tih rem dan te awm em le ka tia chuan Google a ka hmuh kha hei thosi bowl ah hian ih tui ka dah a tah chuan sahbawn dah tur a nia chuan tichuan kan lu zawnah khan kan khum lu ah khan ka va dah a chu te chu hei thosi kha a attract anga thosi kha an zuk thosi khan an zu bawm anga an thi dawn tih kha a ni ta zing ka tho kha tluangah khan hei welcome soup emaw ka tia lo tia in a lo tum a hetiang vel kha kan nia kei phei chu zana ka mut theih nan khan ih Bed sheet hei bed cover zipper nei ang kha ka lo keng hlauh a tah chuan ka in phum a tichuan zipper kha ka zip a ka mu thei ve hram a chenpui a phei chu zing kan tho kha e nizan kha ka chhang har a ka mu thei si lo a ka chau bawk sia khawvel a tawp dawn maw ka tia ih eng nge trumpet ri ang hi maw vai ho ina an play ang hi khawlai ah tiang te kha ka hria a khawvel a tawp tawh dawn maw ka tia ka lo lawm lutuk a tel tia hei ka tiang vel kha ania maw kan first experience chu a nuihzat thlak lutuk a a tukah khan ih ih A tuk kan va bazar kha hei kekawr bul nen slipper chapal nen khan kan va chhuak a khua kha lum sia hei thosi len te bucket te hanger te kan va lei a tichuan kan HR hian min rawn call a ih office ah hotel ah in rawn kal angai F&B manager in rawn hmu ngai a tia tiang ah te pawh chuan hei smart deuh a va kal angai tih pawh kan hre chuang lo khatiang kan thil lei zawng zawng nen khan kan va kan va in lan maw hotel ah khan chuan khatiang vel kha nia kan bo ve lutuk a khatiang a bul tan kha kan ni ve tho a. Tichuan kan han thawk chho mawp mawp a hotel ah khan ih kan thawhna kha a tough ve em em a hotel five star hotel chu kan hre theuh ang a a thawk te pawn thawk lo te pawn ih taimak a ngai a tin chhel te a ngai a thu awih thiam te inphah hniam theih te a ngai em em a vai ho bula kan thawh phei chuan tikhan ih thlariat vel kha ka thawk a tlem a kan burn out ve deuh tawh avang khan ih kan thawk thei ta ngang lo ve kan tia tichuan kan tlan chhuak a hei ih notice period pawh pe lo khan a rukin a rukin aw kan chhuak a nih chu kan chhuah dan pawh kan HR hian hei hna kan kal lo kha kan haw dawn tih kha an lo hria aniang chuan security te hnenah khan accommodation atang khan Min chhuah tir lo tur khan an hrilh a maw? Chuan keini kha kan luggage nen khan kan chhuak vek tawh ta. Tichuan pawnah hian Uber in min nghak tawh nen khan kan thianpa khan ih ka rawh chhuak lui ang a tia kan luggage kha tikhan a vawm chhuak a tichuan kan va chhuahsan a. Tichuan Mizoramah kan haw chho leh nih chu maw? Thlariat kan thawh hnu chuan beidawng phawtin ka haw leh nih chu. Pui hle mai. A ruk lai tak te kha an rawn um zui lo cheu mi kha tah khan. Um zui hran lo. Keimahni kha chuan hei a danah hi chuan hotel ah emaw hei office ah pawh ni tho ang a notice period hi serve a ngai ve a. Entir nan kan haw dawn kan bang dawn tih hi thla khat emaw thla hnih hma lamah te hrilh ve a tichuan haw a ngai ta. Mahse kan thawk thei tawh ngang lo kan inti niang a hun lai khan hei kan la naupang ve maw. Kha vang khan e hei chu kan tih chi ni lo nih hi tih khan Kan beidawngin kan haw leh ta phawt a nih chu. A hmasa berah chuan aw, ka hmasa berah chang chuan. Aw, e hlawhtlin chhoh dan kan la lut dawn chauh alawm tiraw. Kan la lut dawn chauh aw, kan beidawn ve rum rum te kha a ngai maw. Nia, rei lo te kan chawl phawt ang. Aw, kan sawi chhunzawm leh nghal anga tichuan engtinge khat atang khan in beidawng phawt chu nia eng pawh chu han ni se tun dinhmun i thlen chhoh dan a kha tawi fel deuh hlekin mahse inthlahrung chuang lo khan aw han sawi char char mai rawh a ngaihnawm em mai. Tichuan Kum 2017 kum tir kha a nia, hei lawnga thawk vel kha hmelhriat neuh neuh kha ka nei avang khan min sawi hmu a, keimah kha hei lawnga thawh ve chakna kha ka nei thar leh a, hei motivation thar kha ka nei leh a ni chu. Tichuan lawnga thawk tur khan hei ka beidawngin ka haw chho tawh a, ka inthlahrung ve lutuk a ni chu ka chhungte bulah pawh. Chuan lawnga ka thawk leh tur te pawh kha ih ka chhungte pawh khan hei a hahthlak i ti sia, Han ngaihtuah chiang ve deuh la te kha min ti a, mahse min dang chuang lo va. Tichuan Chennai ah khan training tur bawk chuan ka zu chhuk thla leh a. Tichuan kum 19 lek ka la ni tho a ni chutah chuan. Kum 21 tlin a ngai tih te kha ka lo hre lo a, visa interview tur khan maw ka chhuk risk ve leh tawp ta. Chuan heta pawi em em chu tuna thawk mek te leh la thawk tur te pawh ka chah duh cheu chu i hotel a in thawk a nih chuan in lo peih vak tawh lo a nih pawn i in lo bang duh a nih pawn kha kha chu tuman an dem dawn lo cheu a, amaherawh chu experience letter leh pay slip income proof nen chhuak ula chu chu ka chah duh cheu a, a pawimawh lutuk a, nakin zelah in hman tangkaina tur in la hre lo a, chu chu kan sawi lawk duh a ni. Tichuan khatianga experience letter nen lo a ka chhuah avang khan a bul atang engkim kha ka tih that leh ngai a, tichuan Indus Indus Institute ah huan lawng a kal tur hi training an pe maw, tichuan tah chuan ka zu training a, karli vel emaw ni ka zu training kha, chuan thleng sil tur chuan a ni chu ka zu training ber chu insenso te kha a turu em em a hei nuaih nuaih khat vel chuang kha admission leh khatiang training na a course fee hrim hrim ah khan ka zu pe a, khatiang te kha lo ngai miah lo tur a nia guide tu nei loh pawizia chu maw khatiang pe lo khan hotel ah te lo va thawk ta ila chuan experience nen khan va let zawk ta ilang chuan certificate nen va let zawk ila nuaih chuang seng lo khan ka lo lut thei ve tho kha an lo nia proof kha ngai ve tlat alawm document proof kha tiraw leh khatia kan training chhuak kha Hotel a in thawh leh tho a ngai kha min ti sia. Hotel a kan va thawh dawn lah khan indus chhuak kha min duh si lo a, lawng a kal mai tur in nia, lawng a kal mai tur in nia, in thawk rei dawn lo kan duh lo an tih vang khan hei khatiang back up tur document nei lo khan kan va interview leh Pathian zarah Radisson Blu ah hian kan va insawi tling leh hlauh a. Chuan chutah chuan kan thawk leh a, kan han thawk chho a, thlali vel kan thawh hnu khan tichuan ih Visa nghah kum 21 tlin nghah a ngaih avang khan hemi chhung hian call center ah kan thawk ve chhin ange ka ti a. Tichuan call center ah chuan hei career shift ka nei ve ni chu. Chuan hotel hi chu kan kalsan tawh rih ange ka ti ta. A chhan chu kan ka burn out ve nasa em em a hotel kan thawh lai khan. Chumi hotel Radisson Blu phei chu hei ni khatah darkar 14 thawh chang te kan nei a maw. Aw a demanding lutuk a, a chang phei chuan kan mawza mai ni lo hian kan pheikhawk te hi pawp tlang thin ta. Chuan han han zep tel mai mai ila a chang phei chuan kan dinner break te kan lunch break angah hian ka mut a chhuak ka chau lutuk hi chaw ei lo te a zuk nap zuai hei kan locker room angah hian maw khatianga hei minute 15 te darkar chanve te zuk mut zuai ang te kha ka ti thin a khatiang anih vang khan ka daih rei lutuk lo kha i Ka daih rei lutuk lo kha, eh call center lamah hian BPO lamah hian han lut ve chhin teh ang, enge a kalphung chu ka hre chuang lo a ka ti a. Tichuan kan han lut ve ta rawi a, a tawi zawngin sawi ila tichuan hotel chu ka chhuahsan leh a. Chuan ka sawi leh duh pakhat chu heng ka experience te hi hotel industry hrim hrim a nih dan a ni lo a, hei keimah personal experience a nia. Chu chu tuna la thawk tur awm te pawh hi Ka tawn ang hi ka tawn ang hi a ni vek lo a, tin kum sawm hma lam kha lo ni tawh a, engkim hma a sawn tawh em em a, basic salary te thlengin leh working environment te pawh a lo inthlak ve tawh a, chuvang chuan hemi hi hei i hnual nan lo hmang lo ula, mi tam tak ka hria ka thian te pawh nuam ti em em a, hotel a thawk tluang lutuk te pawh an awm ve tho a nih chu maw. Mahse nang chu ka rilru a lo lang chu you learn the hard way tih ang deuh khan hei ka rilru a lo thawk a nih chu, a harsa zawngin nang chu i kal char char. Chuvang chuan hei guide tu pangngai deuh kha tia ti suh Ti leh chumi chu ti rawh tia min hrilhtu kha lo nei ila ka ti thin. Chuvang chuan tun hnuah pawh hian hei mi reng reng ina hotel a thawh ve ka duh a, lawng a thawh ve ka duh a an rawn tih hian thui deuh hian ka lo hrilh thin a ni. Chu maw thahnem hi ka lo anmahni aia hian ka lo ngai thin a, khatiang ang kha tawk ve lo se ka tih vangin. Chutiang chu nia tichuan call center ah kan thawk chho a kum thum tal tawp kha ka haw miah lo a Aizawl ah khan hei keimah kha ka in ka inti Pachang ve ka inti pachang ve aw hei lawnga ka haw lawnga ka thawh hma chu ka let bik dawn lo ka ti ta kum 21 ka tlin hma zawng kha chu chu Chennai leh Bangalore ah khan call center ah te khan ka thawk kawp a nih chu maw call center pawh chu hmun thum ah te ka thawk leh hman hei kei chu a jump i va jump zung zung hma vei a tih pawh a ni maithei a mahse Enge niang, kei chu hei ka awmna hmunah hian duh khawp loh deuha ka inhriat chuan thil dang hi ka va zawng thin a nih chu. A that lohna chin pawh a awm ang a, mahse thil ka zir hnem phah lutuk a, experience hi ka neih that phah a. Tin, i kum kha a la a la tlem a. Aw, a la tlem a. I mamawh lawm kha experience chi hrang hrang kha maw? Aw, tichuan hei BPO ka thawh khan i American client kan lo nei a, tikhan phone ah te nitin kan bia problem solving skills te hei communication skills mai bakah listening skills thlengin min pui nasa lutuk a chuvang chuan call center ka lo thawk kual te kha tuna lawnga ka thawh hnua min puitu lian tak anin ka hre bawk a tichuan aw call center a ka thawh hnu chuan kum 21 te ka lo tling tawh a Bangalore atang khan ka phei leh a Chutichuan inter visa te han interview in medical te kan buaipui a chuan training hrang hrang kan tih hnuah lawngah chuan ka lut ta a ni. Chu chu kum 2019 a nia. Kum 21 ka ni ni chu tah chuan. Tling chiah lut nghal. Chuan khawi khawiah ngei va luh nghal tunah i thawhna hian a ni em? Ka thawhna hmasa ber hi Carnival Liberty nia. Khatia kan thlawhna India atang Chennai atang khan ka kal chhuak hmasa ber a. US ka chumna hmasa ber chu New Orleans hi ania. Tah chuan US kal hi ka tet lai atanga ka dream a nih vang khan ka phur lutuk a ka hna a hahthlak tur zia pawh ka ngaihtuah lo hrim hrim ta. Tikhan kan chum chiah te kha ka bula mi kha hei ka hriat ngai pawh ni lo bulah khan hei I finally made it here an kha maw tiang te khan ka va sawi a min lo phur pui a fel ve lutuk ta tiang ah chuan hei ka chhuang lutuk che te khan mi han ti vel a maw chuan tikhan ka han lut hotel a ka han thleng kha i ka ka ship assignment khan lo thlak leh daih a chuan hotel a zan khat riak a tu ka join tur kha zan thum ka reh phah ni chu chuan i New Orleans a lawngah i join dawn lo a Jacksonville ah zawk i kal angai min ti a, chuan Jacksonville ah ka va min va thlawh tir leh anih chu i chuan. Nangmah zelin a mi ni tawh kha kha. Kei keimah vekin ka kal a mahse ticket min pe zel. Thurualpui chu i neih lem lo. Thurualpui chu ka nei ngai lo aw keimahin US chu ka za thleng ve chak anih chu. Chuan i an airport te khu lian a hei terminal pakhat atanga terminal dang kal dawn te hian train lak te a ngai thin a maw bullet train ang chi kha chuvang chuan a Ka nervous ve lutuk a tirah chuan tin US ka chum a ka rin ang kha lo ni lutuk lo a first impression kha maw a chhan chu New Orleans ka thleng kha tlemin an lo racist ve anih chu khami state kha chuan khatia ka zu thleng kha khawmawi joining letter ka tia receptionist nu khan chuan ka joining letter ka pe kha hei ih chhang thawp nawi deuh hi lo kai aniang ten hmel deuh khan a la chuan mi te kha a be tha lutuk lo a kha vang khan tlem hei ka nervous na kha ti zual anih chu chuan ih ka lo hriat loh bawk chu US ah khuan Hei pop a kan socket hi maw hemi kan phone charge na hi a a kua a a kaw bial ni lo hian a phek chi hi lo ni vek a chu te chu ka lo hre lo a paina chang kha maw chuan Walmart ah khan keimah khan ka va inzawng hmu chawp a chuan a khat a thawk pakhat hi ka va zawt a ka pu khawngaih takin hemi ka ka zawn hmuhna tur aisle hi min lo hrilh thei ang em ka ti a chu min lo hau deuh hrep a ka buai hi hmu lo mi a ti a hei khatiang zawng zawng ka zu experience hmasa kha keimah kha ka down lutuk a nih chu maw ka tum ang lo ni lo lutuk kha mahse khatiang vek khan lo ni bik lo a Orlando te ka thlen phei kha chuan an lo fel lutuk a ka experience te kha ka han sawi a chuan hei thil a nih dan US ah chuan tiang chumi state chuan racist a chumi chu an ni lo an fel a khatiang kha lo ni ve vek a maw aw chu vel chu ni chho a tichuan i Jacksonville a Ni nga lai ka nghah hnu chuan hotel ah i chumi ka nghah chhung chuan tui chen te kha ka lo va thiam hman a maw. Chuan i Orlando ah min thlawh tir leh a tah chuan an thlak leh in chu vawi khat a tawp nan. Chuan Orlando ah chuan Carnival Liberty hi ka join a, tichuan thleng sil chuan ka lut ta. Thlariat ka zu thawk a, chuan pandemic dawn chiah khan ka rawn haw nih chu. Chuan pandemic zawh khan i zuk join leh nghal thei mai tihna em ni? Ka haw hma khan assignment min pe min pe lawk thlap a chuan i Los Angeles a lawngah hian i Carnival Imagination ah join tur ka nia amaherawh chu khatia kan haw lockdown ni chho ta kha mi zawng zawng kha kan assignment kha min cancel sak a maw chuan kan kal thei lo a kan tang chu ni ber mai khami hnu khan. Chuan engtin nge i zuk join leh dan tak a kha khatah khan an rawn ko leh che nge engtin nge? Mi rawn koh khan chu Thleng sila ka luh lai khan dancer anga ha luh kha ka tum ruh lutuk a nih chu. Khawta ka thawh lai pawh khan mi kha ka zawt kual nasa a, kan kan lawng neitute VVIP ho lawng an rawn luh te khan department tin represent tur khan mi pakhat min thlang chhuak ta. Tah chuan kan department represent tur khan ka va kal a, chutah pawh chuan hei zah pawh sawi lo khan dancer kha thu ve tho a nih chu maw kan bulah khan an department kha an rawn represent ve tho ta tah chuan amah ang hi ni ka duh ka tia tiang te khan hei mi kha ka zawt kual nasa tichuan khati khawp khan luh ka duh kha pandemic a lo ni kha keimah khan engtin tin emaw ni khan hei khami passion kha a rawn bo ve ka ti dawn nge i luh pawh kha ka tum leh tawh lem lo nih chu tichuan lockdown lai khan i scooty hi loan in ka la ve tawp a i Hei hi loan in ka la tawp anga chuan eitur te ka siam anga chuan eitur deliver in ka kal kual anga chu ka rulh ka scooty loan chu ka rulh ve mai ang tih khan scooty kha ka la risk ve tawp a chuan eitur siam in tichuan ka deliver kual ta khatia lawng a lut leh thei lo na nana kha chu tichuan eitur siam a ka deliver kual lai chuan ka ni hian network marketing hi min kawh hmuh maw Aplom Healthcare Limited ania Chuan Aplom Healthcare ah chuan kan lut chho kha ka hmai kha hei a lo bawl ve nasa ta. An product ka hmang kha kar hnih velah khan a hil ta maw. Khami kan story vel kha. Instagram vel ka post kha mi rawn betu khan tam ta lutuk a, tichuan downline te kha kan nei chho ve ta, kan tui chilh leh em em a tikhan zanah te khan dar hnih dar thum tlangah te khan tikhan mi te kha ka recruit a, bungrua te kan zul a, chu chu kan buaipui chho leh kha Pathian zarah Pathian khawngaihna zarah Universal Crown Director te hial ka rawn ni chho a, chuan ka pa hian bike a awt lutuk a, ka pa ta tur hi bike hi ka dawng bawk a, a plum atang hian tichuan ka pa ka pe maw. Travel fund te house fund te kan dawng chho a tichuan chu chu lockdown laia ka tih ber chu a ni mai network marketing chu maw. A nih tak chu. Chuan chumi zuah chuan engtin nge tuna i hna hi i zuk zawm leh theih dan a kha? Chuan network marketing ka ti zo kha Mizoram's Got Talent ah hian kan tel chho kha ka lam tuina kha a rawn let leh ta. Chuan khatah khan e hei hi i ka apply ve lo hei ka tum ka apply chhin lo a nih chuan ka upat hnuah ka inchhir palh ang tih khan keimah kha hei min mawlh nasa lutuk a nih chu maw chuan hei risk la ve tawp ang ka tia ka tling lo a nih pawn ih ka tum tal alawm tia ka sawi theih nan khan ka tia chuan aplawm chu ka hna chu kalsan khan New Delhi ah khan ka chhuk ve risk tawp a nih chu maw ka savings nen khan chuan lam te kha training ka zul a chuan ih inseng so khan private class te kha ka zul a a chhan chu lung a luh performer anga luh dawn chuan ih technique hei lamah pawh khan technique technique khan lo ngai pawimawh nih chu. Head over heels went up to Dover This is the sound of the sea This is the sound I thought I took to the world But now I've come back again Why do I find it hard to write the next Hei ballet te jazz te khatiang genre hrang hrang kha thiam ve lo ngai ta. Chuan khatiang kha Mizoramah chuan training na kan nei si lo kha. Tikhan insen huam khan ka zu risk ve tawp a. Chuan Pathian zarah agent kha ka zu hmu maw? Khitah US a Minneapolis ah hian a chhan chu India ah hian agent an awm lo ta talent agent bik hi. Chuan khami agent te khan min sign a, chuan India mi tumah hi an lo la sign ngai miah lo a, chuan an India India atanga an sign hmasak ber ka ni chu. Tichuan kha agency khan Carnival ah i lo thawk tawh sia hmain chuvang chuan Carnival tho ah kan lo biak sak ang che an tia. Tichuan Carnival casting agent Carnival casting director te nen khan an zu inbia a, tichuan Carnival ah tho chuan thleng sila ka zu awmna lawng chiah chiah ah khan performer angin min zu place leh tih chu. Chu chu an tum hrim hrim a ni em? I lo thawh na tawh a nih avanga an tum a ni em? Ni chuang lo. A va mak ve. Coincident kha ni ve. Chu chumi liberty min pek pawh chuan an bulah pawh ka sawi a, he hei hi thleng sila ka luhna kha ania ka ti a, chu thleng sila ka awm lai pawh chuan kan HR leh learning and development department kan nei ta maw, an an bulah hian ka va kal thin a, performer nih ve ka duh a, engtin nge ka department ka change ang ka ti a chuan an performance te en ve phawt la an ti a, tichuan hei keimahni kan department bik kha chu keimahni thu ten hei guest area te kan va kal mai mai thei lo a, khami show pawh kha kan duh thuin kan va en tawp thei lo a, phalna kan lak a ngai a maw. Tichuan i min va enpui a America Rocks a nia a show hming kha i rock and roll show ang kha nia maw chuan khatia ka en kha keimah ka mittui a tla tawp thei hei ka tel ve chak lutuk kha leh ka hna kha a tough bawk sia khatah khan khami keimah khan khami passion ka nei bawk si ti ve chak bawk si a kawng hre si lo kha hei ka mittui kha tla tawp thei nih chu maw. Tichuan, khami lawng, chumi lawngah chuan kum 2023 khan min zuk place ve ta. Khami thleng sila ka awm lai ka zu en ngei show chu ka zuk perform ve. A mak ve khawp mai ni e. Khalai tia kha hriat a chak awm ka tia a chhan chu i kalkawng hi a bum ho ve khawp mai ngan hre chiang chu thil awlsam kha lo ni lova ka mittui tla tawp thei tih phei kha chuan thil hriat chhuah ka nei a. Elvina-i ka kawm tum khan ani pawh khanin Kan bazar na a ti nge kha le IPS officer kha a rawn kal a uniform nen a rawn kal hi ka tap tawp a ti ni pawn hei a chak ve lutuk a ka ti ang eng service a luh kha maw ani pawh a tum ang tak khanin tikhanin an lut ve kha ti ta kha mi chungchang a sawina kha ka hre chhuak zawk a ih dang pawh chu i tum ang chiah kha i i va ni ta nih chu maw kha kha a mak a mak piah lama in thawh rimna kha ih Pathianin mal a sawm a tih loh theih loh ka tia khalai kha chuan a ropui ka tia mak A mak a ni deuh tawp mai. A ngai chiah chiah hei mikhual miah lo a zuk tal theih thil kalphung zuk hriat sa a, hei ram dangah daih leh nghal a nia, thil thar zuk inzir leh ai chuan khatia hriat chian sa zuk thawh te kha chu i tan pawh khan a nuam dawn in ka ring. Aw hei lawng leh a khawvel kha dang ve lutuk a ni chu maw performer anga lawng a luh leh thleng sila luh kha chu a inang lo lutuk a entir nan pakhat ah chuan kan sawi mai mai anga i steak house ah hian min sawn chho a maw fine dining restaurant a nia tah chuan steak house ah chuan an grill te ka ti fai thin a chuan an grill te dish washing machine te ka ti fai a grill phei chu tian nawh ngat ngat hi ngai a chuan exhaust vent hi a awm bawk a hei a thang thei em em a khatiang ka tih fai te kha performer anga kan zu kal kha performer anga kan zu kal khan tihian ka va thlir a hei guest ang khan kan zu kal tawh zawk a ni chu maw kan zu kan zu hei dinner kan va ei a chuan e sawti lai hmun saw ih kum li kal ta vel a ka tih fai thin kha nia mak duh e ka ti a hei keimah pawh kha ih a tirah chuan ka awm thiam lo thin. Ni e, dinhmun rawn inthlak ta kha chu mumang ram te pawh kha ang ve thin viau in ka ring tiraw khalai kha. Tichuan hnam dang i thawhpui te kan ti deuh dawr ang a, ih hnam dang hrang hrang i thawhpui ta hei kan lo hriat ve chinah chuan ka sawi ang khanin heta Instagram post te kan en thuak thuak a, mi chi hrang hrang i thawhpui ta khang te kha hei enge kan in an lohna tih te kha hriat a chak awm ka ti thin a ni chu hnam dang nena thawhpui te hi harsa i mi tan maw tin ah tawngah te khan i chin a i sawi tawh skills hrang hrang hei life skills neih that kha a ngai hrim hrim a nih chu i training piah lamah khan hei civic sense kan tih ang te pawh maw heng engkim khang te pawh kha neih that a ngai vek ang a kha kha i personality a nih ber chu nangmah i nihna kha a that a ngai ve ta khangah khanin thawhpui ih A harsa em maw midang hnam dang ze hrang hrang nei kan te hei culture hrang hrang tradition hrang hrang kan lo nia khangah te khan enge i experience sawi tur a awm em? Tam khawp mai a sawi vek dawn chuan mahse ka struggle chhinchhiah tlak deuh ang chi ni mai nangmah ne aw i rilru a rawn lang lang kha ni mai. Aw ka zu chhuk hmasak ber khan hei i Mizo te Asian kan culture chu ni hrim hrim a hei mingo ngaihsanna maw sap ho ngaihsanna chung en tlat te kan nei a keimah pawh khan ka lo nei tih kha ka inhre miah lo a ka zu chhuk khan hei engah hma hma khan i hei sap tawng takin ka intimidated lutuk a nih chu chuta karah chuan keimah kha Self taught dancer ka nia mahni a inzir chho. Chutiang a tet lai atanga school lam school a kal pawh a ni lo a. Ka thiante zawng zawng erawh kha chu an tet te atanga ballet school a kal te tikhan an len hnuah pawh college ah te musical theatre te performance arts performing arts college a graduate thlap te kha an lo ni vek an lo ni deuh vek zawk ta. Khatah khan keimah kha hei khata awm kha phu lo riau a inhriatna kha ka nei thin a nih chu maw tirah chuan Insitna kha a awm lo thei lo. Chuan Mahse anmahni hian fel lutuk a sap ho hi chu hei hnampui zawk tih takah hian ih anmahni hian min fuih chang chang a entir nan ih e hei i zir si lo a keini angin heta awm hi i phu lo tih ai kha chuan ih zir si lo ah chuan engtin nge hetiang dinhmun hi rawn thlen theih zawk le ang chu zawk khan an thlir thin a nih chu maw chuan inzir hei ih keimahni training ang hmu si lo ah chuan hei i thiam lutuk alawm Tih te kha min fuih thin a, kha vang kha te kha min pui ve nasa lutuk a maw. Chuan ih sap ho hrim hrim hi chu an mizia hi a nghet ka ti dawn nge, an duh leh duh loh, an duh zawng leh duh loh zawng te hi an hre chiang em em a. Tin, Mizo chu hetiang kan duh loh zawng a lo thleng deuh pawh a kan lo ngawih bo pui a, pawi leh a pawi hlei nem kan lo ti ang, khatia kan lo ti ang te kha sap ho hi chuan an ti ve lo a, an duh loh zawng a nih chuan an sawi phawng phawng a. Chuan thian leh thian inkarah pawh kan pu kan pu te leh keini inkarah thlengin ih kan pu te nen pawh meeting hi kan neih zin phah lutuk a in an lohna lian deuh pakhat niin ka hria. Thleng sila ka awm lai khan kan pu te in ti rawh an tih chu hnial lovin engmah hnial ngam lovin a dik emaw dik lo emaw kan ti tawp ta. Hei kan rights kha kan hre lo ka ti dawn nge hei speak up nachang kan hre lo a nih chu. Mahse khatia anmahni hnen atanga ka zir lian tak pawh sap ho chu Khatiang ang kha a ni ve lo a, an ngaihdan a pel a, ih anmahni rights kalh zawng deuh hlek a, ih thil a thleng a nih chuan kan pu te kan pi te pawh ni mah se tikhan an ih chhuah chhal chu ni chiah lo ang a, an va confront hei an an sawi mai an va sawi mai zel aw thil eh working environment tha a nih zawk nan te khan chu chu a tha ka ti em em a, keimah pawn chu chu A hmasa ka zu kal tirh te chuan harsa ka ti ve tho a, a chhan chu keimah hi people pleaser ve deuh hi ka nia, hei mi zawng zawng tih lawm tum maw? Chuan kha kha a harsa ka ti ve thin a, amaherawh chu contract thum ka kal zo tawh a tunah hian ka contract lihna tur ka kal dawn a, ka inthlak a mimal ang tak pawn a tha zawngin ka inthlakin ka chhang ve hlein ka hria, ka thawhpui te zarah hian aw. Bawk anga tiraw, tin tawnhriat kha tam tawh hrim hrim a ka ta kha chuan. Nia, i nun a hausa dawn ka ti tawp mai tia ka tawp zawk a, a tawi zawngin kan sawi mai ang a, i awm ka tia mi chi hrang hrang han thawhpui te, dam chhung rei lo te a keini Mizo zinga hnathawk kumkhua tur te pawh kan ni mai thei a, khatiang tawnhriatin nei kha i van nei ka tia i thawhrim rah a ni lutuk ta chung khan chuan han sawi ta zel ila hei nang Mizo te chu hei Christian kan lo ni tlangpui ta nang pawh i ni ta a, chu chu enge an sakhuana te hi enge ni hlawm. Ka thawhpui te hi ka rin ai hian atheist in lo tam a, hei Christian na te pawh an hre ve vek a, amaherawh chu sakhuana em em va nei lo maw, hei Pathian awm pawh ring lem lo ang te, ih chutiang te chu an awm ve nawk a, tin Christian tha em em te pawh an awm tho a nih chu maw, amaherawh chu ka thawhpuiah te hi chuan an inpawlh nasa a nih chuan keimah ina Corporate company corporate a nihna kha bo lo a performer ni mah ila corporate company lian pui a nia corporate chuan dan leh dun an nei a hnam hrang hrang leh sakhawnna hrang hrang kal khawm kan nih vangin min hrut rual an tum a chutah chuan hei Christian ka ni Christian a leh ka duh tih vang khan ka lo preach chiam thei bik lo a nih chu min complain se chuan tikhan hnawh chhuah theih te kha ka ni ve tho a amaherawh chu engtin nge niang aw Christian na hi ka tih lan ang le tih ang khan ka ngaihtuah ve thin a nih chu maw tichuan hei Bible te hi Bible te hi dressing room ah te hian kan in hei ka inchhawp a chuan ih kan perform dawn te hian ka tawngtai thin a chuan vawi khat tha ka tih eh vawi ka contract hmasa berah khan stage sirah hian kan perform dawn apiang hian Pathian hnenah ka inhlan thin a chutah chuan Hei min hmuh tih pawh ka lo hre chuang lo. Kan thiannu Bridget-i US ami hian singer a ni ta ni chu. Hei hian min lo hmu thin a niang. Chuan kan haw dawn tep tawh ah khan kan perform dawn apiang hian i tawngtai thin tih ka hria a. Tun tum chu duh leh tawngtai dun ila a rawn ti a. A tawngtai thin pawh ka hre chuang lo Bridget-i chu. Chuan tikhan kut kan invuan a kan kan i perform hma khan amah kha tawngtai ta maw. Chu chu Khatia ka tawngtai min lo hmuh thinna atanga tawngtai duhna thinlung a nei kha keimah chuan hei ka lawm ve lutuk a ni chu. Chu vel chu aw. Ka kan tihna chhan kha misa khuana thil kha a pawimawh lutuk i ti lo mai thei mahse kan zawh duhna chhan che chu hei nichina kan sawi tawng khan carnival a lo ni ta a ni carnival cruise ship a ni ta. Hei hlimhlawp thil kha a ni lutuk a nih chu. Khatah khanin kan chheh vela dik tak chuan hei Mizoramah te chuanin kan inkhawm nasa a, chhungkua a ni se, chhung inkhawm kan hmang tlangpui a, tiang khan hei kan chheh vela thil thleng te hian keimahni han nasa takin min nghawng ve thei ni rinna ah pawh ni se, khalai takah khanin engtin nge nangmah kha i infuih thin a tih vel zawng a rawn zawh che ka duh deuh vang a nia tunah pawh khan kha kha entir nan nangmah kha Pathian awm ring lo te pawh lo ni ta la, chutiangin kei khan ka rawn judge dawn chu ang miah lo che a, amaherawh chu Kristian tlangval i ni a, chutiang chu sawi tur kha i lo nei leh zel bawk a tunah khan a lawmawm ka tia chu chu i rawn sawi luh hmasak avang khan kei khan kan lo comment leh hnuhnawh a nih chu maw ka lai tak kha nia ih eng hei Pathian Pathian hriatna zawnah khan a harsa ve thin em in hna te hian a nghawng ve thei deuh em tih lai ah kha. Ni e, kan hna hi chu khawvel hei khawvel thil taka thlir chuan lam te zai te love song te ania tin hei stage ah te pawh sexy tak taka lam te lo ngai a khatiang khan ka rawn sawi thleng lo mai mai a har a har ve thin a maw amaherawh chu ka vaneina em em chu min tawngtai sak tu hi chhungte ka nei tha em em a ka chhungte hian min tawngtai sak nasa lutuk a hei hei hemi te avang hian Pathianin min venghim ka ti lo thei lo a ni chuvang chuan khutah pawh ih kan hna min ti buai zawng emaw ka rinna ti buai zawng emaw a hei ka hna ina a effect em em ka hre chiah lo a ni chu keimah chuan. A nih tak chu a ngaihnawm hle mai a pawh ni se rei lo te kan chawl leh phawt ang. Kan sawi chhunzawm leh nghal ang a, nichin khan kha sap ho nun atanga zir tur i rawn tih tha deuh kha kan nei ni. Aw ni maw ai ni maw khawi maw zawk zawk a din din kha khalai kha i rawn sawi te kha tha ka tia keipawh kan upa tulh tulh a hlawhtlinna kawng kan han zawh hi chu thil hi hei a grey thei lo hei a dum a nih loh chuan a var hi ngai thin nih chu tin hun pawn min daih lo tiraw Ngeh churh kha ngai tawh kha kha a ni ta chuan chumi lehlam chiah ah chuan Mizo tena kan neih Sap ho ti mai tiang kha chu hnam dang hnampui zawk te an neih loh kha ka zawt tel ve chak che ni chu khalai kha a awm em? Hei a tam lutuk a chu pawh chu a chhan chu kan hnam hei Mizo hetia kan tet hei kan upat a experience ka neih hnu hian ka thil thlir dan hi a inthlak ve thawk a nih chu a chhan chu ka tet lai kha chuan e Mizoram chhuahsan a sap ram a awm ka duh Ang kha ni ta kan la hriat tlem lai kha chuan mahse ka kal thui tulh tulh a Mizoram a haw hi ka chak tulh tulh a chuan home sick hi ka nei ngai ka nei ngai lo a hma chuan mahse kan upa tulh tulh a Mizoram nawm zia leh hlut zia ka hre chiang tulh tulh a tichuan lunglen te hian na tulh tulh a nih chu maw khuta ka awm te hian eh a hma kum thum ka haw miah loh lai te khan lunglen ang kha ka nei miah lo hei chhungte chu kan lo ngai ve tho a thiante nen mahse han lunglen em em ka nei ngai lo hei amaherawhchu Tunah chuan contract khatah thla ruk lek pawh ni se, eh haw ka chak tawh e kan ti zung zung zel a maw? A chhan chu Mizo chaw te hi kan eng nge ni kan culture hrim hrim hi eng nge niang a ngaih a ngaihawm ka tia sap ram an tih ve ngai loh tam tak kan nei a entir nan ih hei YMA te kan Mizo tlawm ngaihna te ih kohhran te pawh a ni ang a hetiang hi a ropui ka tia entir nan mahni in hei kan tlawm ngaihna te maw hei Mahni inseng ral chhaka midang kan puih duhna thinlung te hetiang te hnam dangah hian hmuh tur hi a awm lo a, ih hei entirna mai maiah chuan mahni inseng ral ka tih khan midang mithi lumen te lo ngai a, khawharin a kal te lo ngai a, kan duh chuan tui takin kan mu thei. Mahse khang mu lo khan min rei te chu hriselna te pawn tan te pawh a tha lo a, amaherawhchu Midang khawhar van hem tur khan kha kan sleep sacrifice khan i kan va tlai var mai ta tin thlan laih te pawh a nia nga chuan chhiat ni that ni ah a nia hei i that ni angah te pawh entir nan inneih na ah te birthday lawm a ni emaw pass lawm a ni emaw engkim ah pawh hian kan inchawiawm tha thei em em a close knit society kan nih na hi a lang a hemi hian kawng tam takin kan lawmna ah leh kan lawm lohna ah kan inpuih bawm khan i khami engtinge ka sawi ang. Kan tawrhna te kha a minimize a a ti tlem a, kan lawmna te kha heti hian a ti pung a nih chu maw. Khatiang kha kan kan Mizo kan vanneihna a nia, chu chu hnam dang hian an neiin ka hre lo a nih chu. Chhung chhungkaw bil te te ang hi chuan an inngaihsak alawm tiraw? An inngaihsak a maw, chutah pawh individual hei i an independent lutuk a maw, chu chu an inngaihsak lutuk a mahse hei hi ka sawi ve mai mai duh a. Khuta ka thiante nen kan ti tih hian hei inhnial ni si lo hian kan in debate ve thin a maw kan culture anga te kei chu ka nu leh pa te an tar thleng ka enkawl dawn ka tih te hian mak an ti an ni chuan a chhan chu an ni chu home ah ten dah mai thin a ka nu mahni ah pawh ka thiannu sawi pakhat chu ih ka nu te chu a ek then te a ngaih ih hunah te phei chuan keimah ka ti dawn lo hrim hrim midang ka ruai ang home ah ka dah ang ih ka nu pawn ti turin min duh lo ang a ti a khatiang kha hei Mizo angah chuan kan nu leh pa te chu an tar thlengin An boral thlengin enkawl tura indah tawpna thinlung kan nei a, hei hi kei chu a ropui ka ti a, ih sap ho ah chuan kum 80 an tling a, an chhuak daih a, an nu leh pa te an chhuahsan a, an inhmangaih lo a tihna ni lovin an inhmangaih lutuk a, mahse an independent lutuk a ni, kha kha kan in an lohna lian lutuk a nia Mizo nen pawn. A dik ang, chu chu hei titi na velah te pawh hian an sawi thin hi chu Sap ho ti mai le hei hnampui ho reng reng hianin Mizo hi nupuia an duh tih an sawi thin na chhana hi chu ih keimahni hei kan in kan in pe an ti. Mizo hmeichhia te hi maw tiangah hian aw ih kan in pe thei tawp ang chi hian an sawi ve thin a tak tak nge phei chu ka hre lo ta a ni ve in ka ring hei hi chu ni e hnam dang pawhin a an han hmuh chian a an ngaihsan min ngaihsan na tur te pawh a ni. Khawp ang ka ring rawn sawi chhuak tha ka tih kha lai kha aw a tha khawp mai a. Tichuan ah hemi in work ethic chungchang hrim hrim a hi enge hei in in hnathawh dan te hei ah in in enge ni in taimak dan anga te han ti mai la hei in in pekna in in pekna chin a hi a A sang ka tia ti mai teh ang nang phei chu naupang tiat atanga chu hlawh neih duh chhungkaw chawm duh kha tiang kha i lo ni ta. Hemi work ethic chungchang hrim hrimah hianin enge zir tur kan nei a enge i ngaihdan tih lai hi kan chhel tawk em tih te pawh hi sawi tur a niin ka hria maw helai hi nge sawi tur i neih. Work ethic, keimah work ethic nge nia? An aw aw nangmah kha ka zawh ber che chu ni ta maw? Nangmah atanga kan lo zir theih che kha kan lo zir tur te pawh awm mai thei sin. Work ethic ah chuan ni e, hna ka thawh reng reng hian ka tuina a lo ni chiah lo a nih loh a nih pawn emaw kha ka hnathawh kha hei ka end goal a nih loh pawn theih tawp chhuah hi chu ka tum hrim hrim a, hei tih mai mai ang kha ka ti thiam ve lo a nih chu. Entir nan mai mai lung a thleng sil a ka zu luh lai pawn i thleng sil te chu ka life goal kha a ni lo hrim hrim a, amaherawh chu ka sil lai na na kha chuan theih tawp ka chhuah a, ka section te kha fai thei ang ber a chhuah a, kan manager te in pawhina an lawm tura siam kha ka duh thin a, chuan a result pawh ka hmu reng a, hei employee of the month ah te min nominate a, chuan kan manager pawh hian min duhsak lutuk a, ka senior zawk te hi a rawn tir chho a, han inzir rawh, han inzirtir rawh te an ti a, inthlahrung deuh ten ka lo zirtir thin a maw, eng eng emaw hi, chuan Khatiang khan ka hriat loh hlan khan min lo thui tak min lo kai hruai a, chuan tun hun atan hian hei min lo buatsaih. Dik chiah. Chuvang chuan hna kan thawk a nih pawn tih tak tak na hi neih a lo pawimawh ka ti a, chuan keimahni hi theihtawp kan chhuah piah lamah hian ih keimahni Kan limit hriat a pawimawh ka ti bawk. A chhan chu kan mihring kan nia, limit nei vek kan nia, burn out khawp khawp a hnathawh te hi a hrisel leh chuang miah lo a. Professional kan nih dawn chuan ih chawlh hun, chawlh lak hun te hi hriat a pawimawh ka ti a. Keimah pawh chu a hma ka lo tah chuan ka ti thei tawh lo a, ka bang a ka tih te pawh chu hei va that chhiat vangah ka ngai lo a kei chuan ka thei tawh lo a, ka thei tawh loh. avangin kawng dang ka zawng anga mahse ka tum berah ka chiang a, lawng a thawh ka duh a, chuvang chuan kawng eng emaw zawng tak chuan ka thawk dawn tho tho tia infuih chung khan e hei chu kan kalsan hrih ange tih ngam ve te pawh ngai a maw? Pawimawh khawp mai chu. Chuvang chuan hei tan reng te pawh hi a tha chuang lo. Chumi laiah chuan i experience tawh zawng zawngah hian hemi ah hian eng nge harsa i tih lai ber a kha? Harsa ka tih lai hi Heng ka career bul tan hi kum sawm kal ta kha a nia, hemi inkarah hi chuan harsatna chu ni e kan tawk ve theuh a. Lawnga ka thawh hmasak ber tum khan ih day off hi kan nei ngai miah lo a department dang hi chuan tunah hi chuan performer hi chuan day off te kan nei a. Ni thum tawp te zawna engmah tih loh te kan nei thin a maw? Chuan mahse department dang hrim hrim hian hah thei lutuk a, hlawh te pawh a tha a, a rewarding lutuk mahse kan hah ve thung a ni. Chuan zan khat hi ka night shift a tlai dar nga leh chanve a hna ka thawk hi zing dar sarih vel a zo tur kha hei United State Public Health hi an rawn kal thin a maw US kan thlen hian khami inspection a rawn nei tur kha Engtik hunah pawh kan kal thei a ni vang khan kan stay back thin a, dar tlai dar nga leh chanve a thawk chu chu zing dar riat a thleng kan awm thin a, a rei ve anih chu. Mahse khami zing khan a rawn kal ta thut a public health inspection kha, chuan night shift ho kha tumah in haw thei lo an ti a, chuan nilengin min stay a, chuan tlai dar thum leh chanve velah min ban tir chiah a awmzia chuan a hma zana dar nga leh chanve a thawk kha zan khuain ka thawk a, nilengin ka thawk leh a, chuan darkar hnih kan mu a. Tichuan a next day shift turin kan rawn report leh nghal a, tiang te pawh kha engmah sawi nachang kan lo hre chuang lo. Chuan hei khatiang ang khawpa min thawh tir nasat avang khan kha kha a tough ka ti ve lutuk a. Amaherawh chu Pathianin chakna te min pe a, hriselna tha te min pe a, tawrh theih loh chu engmah a awm lo a. Chuan tun hnai deuha i 2024 a conquest a ka kal khan performer anga ka kal hnu hian harsa ka ti em em leh ka thil hlauh ber a thleng a chu chu ka best friend hi Aizawl a ka best friend Isaac a nia ka lampui thin chu chu a boral hlauh mai a lawng a ka awm laiin chu chu a harsa ka ti lutuk a a chhan chu Aizawl awm lai te chu ni se a lo ber a a vuina te kan kal anga khatiang closure kha kan nei thei dawn a mahse lawngah kan awm a tikhan room te reuh te ah ka inkhung a Hei. Nangmah in i sun tawp anga tiraw. Aw khatia hla deuh atanga lo sun kha a har ka ti lutuk a, keimah pawh kha hun rei tak kha chu ih min ti down ve rawih rawih a nih chu maw, ka hna pawh tui lo a, hei haw mai duhna te mahse chhungkaw mamawhna te sanga han haw mai kha chu a ni a ni thei bawk si lo a, chutiang vela thlen Chuan a harsa ka ti thin. Umm ni e, ral khat a nih tawh kha chuan hla vawng vawng sia han haw zung zung theih kha a ni si lo. Mahse ni e, chhelna zel tur kha a nia lehlamah chuan ih thil siam that theih loh leh kan thlak theih loh ah hi chuanin keimahni zawk hi kan lo insiam that hi ngai thin a. Chungte pawh chu i rawn zir chhuak vek a nih chu tiraw ber a na. Tichuan kan zuang leh dawr anga hei tawp kan hnaih der tawh a nia, a rei lo khawp, a khamawm dawn lo khawp mai. Chu entertainment khawvela i cheng a nang chu tak ramah tikhan hnam dang zingah a ni ta a, i tawn hriat te tam avangin heti lai Mizoram entertainment khawvel te pawh hei internet in min thlun zawm vek tawh avangin i rawn hmu vek ang a, i khatiang kha a ni ta. Hengah hianin thahnem ngaih thil a nih chu maw tlakchham kan nei em? Enge hmasawnna tur te chutiang zawng te chuanin Fuihna a ni emaw, suggestion a ni emaw eng pawh khang kha i rawn hmuh dan, i thlir dan ve hrim hrim a nih chu maw? Chhan chu a chhang nasa ve a ni tun hnaiah hian kan entertainment industry hi maw? Kha kha eng nge sawi tur i nei em khalai khan? Entertainment industry hi i sawi ang chuan Mizoramah hian a chhang chak ka ti lutuk a, kum nga lam kum nga hma lam ringawt pawh ngaihtuah ila tun nen hian A chhan a a chhan nia ka hriat chu Mizo te hi kan creative lutuk a, kan thluak te a tha a, thil tha kan hria a, tin kan talented em em bawk a ni. Hei North East ah phei chuan music angah te kan sang ka tia, kan Mizo hla te hi hei state dang an lo ngaihthlak nasat zia ka hmuh te hian hei Mizo te hi chu khi tak an awm ve a ni North East ah pawh. Chuan a India ram ang zawngah te pawh ni tho ang a, Mizo te hi chu hei sialna riau hi kan nei a ka tia. Chutah chuan entertainment ah pawh chuan ni e kan chhang nasa lutuk a, amaherawhchu chu I duhkhawp lohna a awm ka tih thin a hi chu hei kan equipment leh kan resource te kan platform hrim hrim hi hei hi rual awh te hi a la na ka ti a, khutah kan zu chhuk thla a stage ni se kan theatre te hi khutah chuan light te hi kan nei tha em em a. I pyrotechnic zawng zawng nen kan stage ni se chhuk a chho thei khatiang zawng zawng te kha hei khatiang set kim chang te kha Mizoramah hian neih ve a production show te han siam a musical te han han tih ve te hi kha chak thei lutuk a khatiang resource kha chu a to lutuk a ni tuna kan tuna kan show te pawh hi i a set up nan chuan show pakhat set up nan hian US dollar in i million dollar chuang a ngai a show pakhat ringawt va set pawh hi a hau tak lutuk a ni tin choreographer ten ruai a tuna kan show pakhat Dear Future Husband tih phei hi chu I Wicked musical hi hria em? Ka hre chiah lo ania. Wicked, hei Wicked musical tunlai lar deuh hemi choreographer te hi rawn ti kha. E, ngaw rawh Wicked te chu hria e. Oh, Wicked kha. Ariana Grande leh Ariana Grande leh tinge kha kha black nu oh oh. Kha mi te Wicked a an choreographer pakhat in a siam ania. Khatiang khan hei thil a tiang te kha to anih chu maw. Mahse Mizoramah chuan khatiang ang ti tur kha chuan chu i US dollar pawh a mak ta duai chuang a ngaih karah khan a la harsa ve lutuk a, amaherawhchu kan thiam lo a ni lo a. i fund te budget te kan neih that a ngai a tin Mizo te hi original originality hi ngai pawimawh ila ka tia kan hla ah te pawh aniang a i export quality te hi kan nei tha hlawm em em a hei hi i chawi nung zel ila ka ti. A tha khawp mai. Tichuan nangma mimal bikah khan thil pakhat chiah tuna i thlen chinah hianin i duh tawk tawh nge Thil dang goal i la set nge eng nge khalai te kha thuruk pawh lo ni mai thei tho a, kha kha tlem a zawng tal min han hrilh leh la. Thil hi eng nge niang duh tawk ka awmna chinah hian ka duh tawk ngai lo a keimah hi hei nachina ka sawi tawh chuan han inhria ang a hei thlen san zel hi ka duh thin a chu chu a thatna lai te pawh a awm ang a that lohna lai te pawh a awm ang a amaherawhchu A, kan, ka thil tih laiah hian ka hlim a, amaherawhchu hei aia sang thlen duhna hi chu ka ngah a, vision te hi ka ngah ve maw? I pakhatah chuan Mizoram a rawn, hei Mizoram hi ka vei zel a nih chu, Mizoramah hian i thalai te kan talented si a, platform kan nei si lo a, tuna ka hna te pawh hi min hrilh hretu a hran pahin hei chuti chuan min puitun tam lutuk a, ka thian te pawh mahse a hran pa a hei agent va neih ang te khatiang khatiang em em lo deuh khan ka insuk kaw tlang hei ka insuk Kuak dan kha khatiang em em lo khan a ni thei a nih chu. Chumi puitu chu nih ka duh a, thalai te pawh tuna nga keima a kawngkaw hmuhtu aw ka hna ang a ni emaw a aia sang a ni emaw khatiang nei ve tur khan an talent te tipung a eizawnna tlak tling ve turin i ka pui duh a. Khami ka puihna kawngah khan i hna va hmuhsak mai ni lovin an tet te atanga tunlai kan generation thar te hi an tet naupang te an ni atanga i an thiam thil a pro em em tur khan hei hnam dang karah pawh duai bik lo tur khawp a thiam tur khan train ka duh ni i chu chu hei dance class studio te hawn a chak awm a mahse hna ka la thawk a ka la ti thei hrih lo a mahse ka tum bulpui berah chuan i sap ho pawhin an education lamah emaw music ah ani emaw khami education tha tak leh chantlung tak khawvel ah pawh a filawr ni thei tur khawpa an education hmu ang kha Mizorama kan naupang te hi pek ve ka duh. Chu chu hei ka vision ve ni chu. Tha khawp mai ni e. Chuan Mizoram a rawn let leh a, heta rawn in settle tak tak kha chu i tum tho a nih hmel a khatah khan. Tum tho aw. Aw mahni ram chu mahni ram a ni a tiraw. Chuan ni le tawpna ber ka ti tawh mai ang a. Enge fuihna dang te la awm thei em? Enge thahnem ngaih thil ah tho chuan lo ni ta se, tun dinhmunah nangmah laina a ni maw, nangmah laina ni lo emaw, hei tha lai ni angin kha kha enge min fuih duhna i nei em tih laia kha ka zawt duh che a tin thil pakhat leh chiah chu hei social media hi kan hmang nasa em em a, ih ram dang mi hian an hmang nasa ve tho em, kan hmang thiam lo i ti em? Helai social media lai te hi min sawisak ve hrim hrim la ka duh a, i hmuh danah Chumi zawhah chuan infuihna ang chi tawpna kha ni tawh mai rawh se, chumi pahnih chu ni mai rawh se. Social media hi sap ho khawn an hmang nasa lutuk a, TikTok ang te hi maw an hei ka thawhpui te atang pawn ka hmu a, an addict ve lutuk an doom scroll ve reng a nih chu. Mizo te chauh hi kan lo ni lo a, mahse social media chu advice hi ti takah chuan ka lo ve ve pakhat chu social media hian I tun hma a hei khaw kan thil hmuh phak loh loh, kan hmuh phak loh tha tha hi min hmuh tir tawh a, rual awh hi a na tawh a ni. Kha khatah khan rual awhna sual leh rual awhna tha hi a awm ka ti a, rual awhna sual a kan tluk hi ka hlau a, a chhan chu hei rual awhna sual chuan i eng nge niang easy money te maw i kut tling lova sum lak duhna te chuan khatiang te kha a hring thei a, chuan Rual awhna tha ka ti leh a, hei hi chu mahni rual kan awt an nih pawn keimahni in push nan hmang ila, e chumi chu thil tha ka duh ve, in tha ka duh ve, kei pawh rual ka awh pakhatah chuan rual ka awh ve tho vang a nia, chhan chu in tha te ka duh a, ka nu leh pa ten thil tha tha te nei ve se, ka u leh nau ten zirna tha tha te nei ve se ka tih avanga ka rual awhna atanga rawn piang a nia, hetia hlawhtling ka duh pawh hi chu pawh chu a pawimawh ka ti em em a. Khutah beidawng deuha kan inngaih hnuah pawh ih khatiang drive neih kha maw a pawimawh min khalh kal tu a nia keimah bikah chuan chu chu social media kan hman te pawh hian kan hman thiam hi a tul in ka hria a. Chuan hei nu leh pa te tan advice han ti ve khang lang ila fa pawh ka la nei chuang lo ta amaherawh chu ih ka lo hmuh ve dan mai mai atangin tha ka lo tih ve chu Nu leh pa te hi kan fing tawh tun ang laiah chuan kan fate pawh hei i class music class ah te kan dah a khatiang hi khatiang kha a tha ka ti em em a hei awm awl hi sual tin reng bul ka tia a chhan chu kan awm awl hian thil sual tih chakna te lo awm hma bik a kan fate ah pawh an chhan len chhoh zel na ah i buai taka kan siam a an zirlai thlahthlam chuang si lova an zirlai Ngaihtuah reng tho si a, hei arts leh sport lampanga inkaihhnawih tir hi a pawimawh ka ti a, a chhan chu arts leh sports kan sawi chuan ih thil hlimawm tak ni si khan ih discipline a ngai tha em em a, discipline ngai discipline discipline lian tak ih ngai hnuaia kan kan seilen tir chuan kan fate kha hei ruihtheih thil lakah te hian an fihlim nasa dawnin ka hria a nih chu maw. Tichuan khatiang hmun hrang hrang thil hrang hrang kan zirtir khan an tuina kha chu an rawn pick up chho ve mai dawn a. An tui ta lo a nih leh thiam thil khan nei anga tikhan hei dah busy ve hrim hrim kha a tha ka ti. Tawpna pawh a tha hle mai a, nu leh pa tam takin a kan ngaihtuah tam ber te zinga mi kha fa nei lo ber khan i la rawn sawi chhuak thei zui a kan ti a tha lutuk a tha lutuk ringawt a tawp a fuihna te kha awle engpawh ni se Ngaihtea Lalngaihawma a ni a, kawmna hun tha tak mai kan nei a, lawmawm ka ti a, ngaihnawm kan tih pawh ka ring a, inzir tur tam tak kan nei a tin ama line anga lo kal ve duh tan pawh amah hi rawn theih turah kan ngai ringawt a, inhawng aw amah hi a inhawng a, tichuan engpawh ni se i kal zelna turah Ngaihtea duhsakna kan hlan che ka ti tawh mai anga kham awm loh viau na chungin aw. Tha takin hna te lo thawk la nakinah Mizoram tan theih tawp chhuahin he lamah te pawh hna te i la rawn thawk ang a, kan fate pawh i la rawn train chhuak ang chu tiraw? Lutuk lutuk. Ni e, khati zawng kha ni rawh se, kan lawm lutuk e.